ole chi wei vek ule tun tum chu Facebook Profile-a Zâi Dah Dan chung chang yan soi ve thung te ang Facebook a khan yan lut anga chuanin I profile a khan Zâi I dah dawn ni helaya 3 lines a hin yan click anga chuan see your profile tia hini click lenga chuanin heta hian lai profile-a music Zâi lang tur khani dah dawn ni chumi tur chuan helai .3 hi yan click anga chuanin search tia hini click lenga chuan heta hi music ti khalo oma music hai click anga chuan helaya plus sign hi yan click anga kan add song tilom ta heng la hi du kha I Facebook profile a khan I dah thei ni idu chuan tatang hian azon chop thei la du zong kha tana browse theia hei kan zon tur chi hrang khalo ta see all hi click chuan of ai lo lang bokanga kan achung bermi hi kan ti chin mai nga ta khan izu click anga chuan I bek lenga ti khan I profile a khan I add ta ni kha music kha Zâi kha chuan helai .3 hi yan click lenga chuan pin to profile ti hi izu click anga chuan a song has been pinned ti khalo langa I profile a kha music kha in pin ta ni hei ta hi lo lang ta chuan du chuan hei hi I unpin le theia I replace thei boka I delete thei boka profile atang khan helai .3 hi yan click anga chuan hei replace song la kha I thlak thleng theia I profile atang khan I unpin theia I delete thei boka ni I delete chuan I profile atang khan a bonga I dah thar le du chuan a bul atang atira atang kan luang khan I lut le anga chuanin I dah thar le anga la kha la dangai thlak du chuan replace song a hian I lut anga ti khan adang hi I dah anga ani lo chuan hi heta lang to lo turai du chuan unpin from profile ti hi click anga I profile a khan alang le lo anga khatiang khan du chuan I delete le thei boka ti khan I delete a ladang I da du pon ti khan bulatang khan abulakan luang khan atirat miang khan ati levek theia chuanin helai tang hian athlak kol thei boka ni ti khan I profile a khan Zâi mizo hlate sap hlate vai hlate tiang hla chi rang kha da the ni ole kha Facebook Profile-a music Zâi dah dan chuni a clear to ten hin lo tang kai pui nge ga be se ya in java in du sakna ka lan chewani